le chỉ bay lệ với cô lệ ra là cho nên topic bay một tắc mấy rai chế trung trang cái sợi đó na rai chế hành thì medical drama cho nên maternal death thì anh ta maternal death rai chế hi covel mà po hianin ala tam khop maya amai ro chu ramchang kang European country kan ti te khothang ramate chuanin rai che wanga nge ni nu hi now chungathi hi an claim to khop maya India rama eroi chuanin kan la tamfu maya nuai khat zela nuai khat naw piang naw dama piang zela hianin somko pasari nu boral angai an ya Mizoram po hianin survey hi kan nei chia lutuk lo covid lai khan sanga khang lai ve khachuanin naw piang nuai khat zel anga hianin somko vel nu boral angan nia amara chu mihring kan tlem population tlem wangim survey dik tak hi riat a hara ti chuanin hei India ram chuanin Kerala state khu atember an nia Kerala chu 0.9 nuai khat zel now piang a hian dama piang a hian ni chu pakhat pon ting lo ti na ni chu te chuanin nia hei khovela po hianin engeni Finland kan ti te hi ar khovel pumpui anga han chu chuanin ram pakhat anga chuanin now chunga thi tlemna berania ani hi pariat nuai khat zel now dama piang a hianin an thi ang ania mai ro chui ram thin khat hei South Sudan kan ti phei ku chu an la thi tam khop maya now piang nuai khat zel anga hianin nu sang khat zani somni pathum vel lai hi an la bora lani ti chuanin nia hei kan then om state hi kan soi thina state house resource nga kan ti a engeni oil ten nga a ten agriculture product le thil dang ate po an hausa kan ti a amara chu naw chunga thi chungchang hai chuanin notice a po hianin la tam khop maya za somko panga nu boral angan ni nuai khat zel naw piang a hian chuwang chuanin Mizoram te chu hante khin chuanin kan la thaviau maya chuwang chuan Assam ramro pui state ro pui kan ti te po hi ale lama chuan khrisel te kong te chuanin min latluk lo ve le ni ti te po hi kan khria te poi mo Mizoram hi achelam pangli ra hian kanin soi thina dik tak chuanin HIV tamna drug tamna kan han ti takna mai ro chu thalam pang zo ngai chuanin state tam takhianin min tuklo nei atam vel tuk ti hi kan khria ta ngaya chuwang chuanin kan thil thati te kan thana lam te poi kan soigor ve te po hi a thain ka hria ti chuan le hei ne nu te hi an poi mo me khovela hian ramat poi mo tin in chung khura te an poi mo a sap tonga phei chuanin nu te hi nge ni the backbone of the family antiani in chung nge ni in chung khiding tu ber nung zagru backbone poi mo tak angani anti hialani chuwang chuanin rai che naw chunga nu thi na hi tam tak za som riat kan thi na hi aven theya kan film khura kan in kol tha chuan le rai la ya in check up thatte ten nge ni harsa heng rai che na chante kan thiat chen chuanin tam tak hi kan in veng thei ni ti hi kan thiat a thome ti chuan ne hei atam be chu rai che kan ti hi om zia tak hi han thil fia lok ka duwa om zia taka chuanin nu rai awanga an rai chunga nawon pailaya thi tele tin naw an nei nu ni som ni pali chung naw an nemo naw an chiat nu ai mo a tha ka chu thani po ni ro se thatum po ni ro se naw puitling po ni ro se naw chunga naw wanga naw pailaya
nu thi hrim le an nei nu ni som li pani chunga nau chiat wange mo nau nei pa ngai awange mo thi hrim kha matal nal det kan ti rai che kan ti khan a huwa mani ti kha kan soi du ani ti chona chan chu a chan tam ber chu pakhat na chuanin za a som riat deu tho hi enge ni thi hor hi ni ta ni thi hor kan ti a thi hor ti om je chu abik takin nau nei nu a thi hora hianin za som riat deu tho hi enge ni nu nau chunga thi na hi a chan le wang ani thi hor kan ti hi ti chuan ni le thi hor chu tu tua hian nge om du thin kan ti chuan pakhana chuanin grand multipara an tia chu nau tam tak hring to te voilia tam hring to te a hianin thi hor hi om du ni nau ni zo hian thi hor vak thi put vak a chan chu an lo upato a grand multipara ti chu nau an lo hring tam to a an chul kha lo chak to lo em maya a nu chul ti rol nge ni construction hetia son theina power kha ati rol power kha nge ni alo chak to lo wangin naw han nei zo khanin naw tam takring te chun chul chak lo wangin thi hor thia ni panilena chuanin over distance of uterus an tia chuliem pui mai chul alen lu to wangin nge ni chul kha alen lu to wangin eng vai nge chu kha alen thim naw pai kha alen thim kan ti chuan naw pai lien ma te kan tia pakhat na chuanin atam ber chu multiple pregnancy pakhat ai naw tam pai thawa hian pani poni thei pathum poni thei khatiang naw pakhat ai tam phrim khanin chul kha lo fan liena tian lo fan liena ti chuan naw nei zo khanin chu chul ti rol kha lo chak lowa tian a lo fana atom le thei lo wa khanin adul nuk maya ute narsia kan te chula chak ta lowa chu wa chuanin thi hor hi om du em mai ni pani le na chuan eng wange chu kha lo len kan ti chuan naw tui pai tam ho hian chu tui tam tak pai ho khan an chul khatianin a lo mar pum maya ti chuan a ti rol kha lo chak lo te thina chu wa chuanin thi hor kha om du ni naw ni nu hiam adon le chuanin eile in thalo howa hianin ni hei asama te po kha tam kan tia south sudan te po kha thian tam nu kan ti chuan an eile in kha thalo ni naw ni lai chuan eile in hi a tha theyang beri kan in pe ka ngai chu wa chuan rai tan tira pe chuan luak lo chuaka an eile theilo wa ti khan lo chaw ngoi thina chu wa chuan in rai lai chuan an ei theyang ang thil tha khan ei turani cho tha nei turania theilam pangte nei thatunia thaite nei thatunia bong nu te ti te ar tuite khate cho tha khan ei turni chumi ba ka chu vitamin tha te kan pe nga iron te calcium te hei rai chu nga ei turani chu thathum nu atang pe chon rai chu khan ei to turni thathum mai roi chuanin eile in hin ti theiron luak chuak tem wagin chu wan chon kan phriat tur chu rai reng ho hi duat an ngaya an ril ru an taksa engkim mai mi pakhat nen pahni an chowa phir ani phei chuan mi pathum an chawma ti chuanin naw kha phira po kha naw pahni te lo ni phei ka chuanin mi pathum kha chom ti na ni nu khanin chuwa chuan mi pan bo phur na po mi pa te po hi anin naw kan nupui te pala chuan kan duat tun eile ina kan duat tur ni a an ril ru kan ti thabar turi lo kan ti mang turi kan ti ha turi ni lo ni kan duat turi ni hei doctor ne na te dam doi na ten check up pon kan huai thi turi ni hei mi zo hoi chu kan in ti pa a ngai sak lo dam doi na tu ma ni nan kala ha em por em in huai tu pon ne lo na kal thi te so dik lo re chu wa chuan in thek ram chuan in kan nu pui te heng te po hi dam doi nan check up po hian kan huai thin tur ni tin a than pe chu hei nge ni pa te lo pai ti mai la nge ni son han ti la a ming kha amoi lo viu na kha tiang pe chuan lo zak ta an lo za wangin ei len po khan ei thalwa dam doi na ponin check up ngun lova khang le kha chung ko po hianin nu le pa te po hianin an lo pai to ni chuanin
son po ni ro se engang po ni ro se pum lai nei lo po ni ro se kan dua tur ni an rai lai chuanin pum lai nei ai ma khan an ril ru kha lo ha reuman ti chuwa chuan heng lei chung ko po hian kan dua tanga ya dua ta neking kan han thawa kan ti thin bima chen phe chu kut te kan thak phe chu adik lo khrim remani chuwa chuanin hetiang ang naw pai re reng hi chu uka mizo pa phe chuanin thalfang pa yang anti wang hianin uluk tewin kan en kol tur ni ti kha ko sei duwa ti chuanin chu thalo ho khanin thior khawm du ta thi mai de po khaw ta tin enemy kan tia he india rama phe chuanin naw pai zong za somruk deuh tho enemy ni hemoglobin 12 gram aya nim chun enemy kan ti hi ni ya chuwa chu mizoram ate po hianin enemy kan tam me hai naw pai ron kala hemoglobin 90 te chen chu 78 lek te lo nia tiang kha so pani ting lo tam ni hewang hianin subcentra te in check up ngunula tir tangin iron te calcium te hei mizoram page kan van ya ansem na sa akan helwa karten thei to pan chuwa kan thok tu ten thei to pan chuwa he te hi dam doi thani dorami kheri ngai lo ti poi kan thia thi poi mo ni kan khalo thatai la ti chuan chu lo chuanin nge ni tam tak athen phe chu now vei rei hoa hianin now vei rei hoa hianin thi hi now ni hianin apu du ni rei tak an lo vei ta ni le thei lo wa an lo chau ta chu te lo chak ta lo wa kha wang khan now han nei zo hianin thi te po kha pu du maya tin now pai la ya thi pu tho po khanin now nei zo hianin thi te po pu vak the ni ti kha kan khiat apoi mo tin don le chuanin thi hora kha chuanin trauma an ti ta trauma ti om zia chu trauma kan ti chu now ne in hliam hian now an nei ta ten kan han zaibel ta han zaibel na ringot po hi kan en ko thalo chon zaibel na tanga thi vak the ni kan lo phe chuanin now an nei do na kan zai malu tu phe kha chuan kan zaibel malu tu phe chuan thi tam tak kha alo chuak the ni ti pon thriat anga chuwa chuanin now han veya akan han charpo hianim nge ni azaibel hun lai te po kha timing kha thin di te po kha kan khiat sa ni ma se kha te po kan khiat kha ngai khup in ka khia tin trauma han ti khanin naw han ne hianin chul mor te po kha loin liam thei tin ser kong te po kha loin liam thei tin he ta pon lampang ser pon te po kha lo liam thei mu mang lo tlem tem lo put pa khanin zoi lo put kan mu lo phei kha chuanin thi na hial kha thlen ve thei ni ti kha kan khet dur ani tin na don le chuanin le APA chantia antepartum hemorrhage now pai la ya now pai la thi put thowa kha alom khop maya kha placenta te kan tia placenta previa te kan han tia chu low line placenta ti chu kan thede vek ome ultrasound na kan han poen placenta kan ti chulin ngak now nei zo khatianga chul lam ron chuak thin kha anita placenta kan ti chu lam kan ti chulin ngak kan ti meng chu kha lo ni ta chu adik tak chuanin chul chunglama hian om turin ta amar che hnuai lama lo om hianin acha chuanin anga le loin kaw ta khawang khanin thi kha pu thei ta naw pai lai po khanin chuwa chuanin khang te po kha kan thre tur ni khatianga naw pai lai a thiput angchi te lam placenta kan tiang chi kha hnuai lama om chi ni phei kha chuanin naw pai lai thi ho phei kha chu kan film kur le turini ti te po kha kan khiat apoi mo tin naw nei zo lam tang hi retain placenta tia medical trauma chuan heng ho po hian thi na hi mitam taka then ve theya khami atana wang khanin chu kha lo song te theilowa kha wang thi kha aron put zoi ti khanin nu kha an lo soka ni khrelan oma athi thei ve ni tin chu lo chuanin nei naw chiat atang te po hian te emo ten naw ti tlak awang te po hianin nge ni mani thu khatianga naw lo ti tlak ang chi te po kham theita tin cholo chuanin
now han chia ta enkol that lo a septic awang te po khanin complication tam ta khom theita a khang te kha mi tam takin thin phana lo mang theita tin chikong na pa ectopic pregnancy kan khiat nge ngaya har khop maya khiat hi thakate mo thanie mo ithian hula intesa alo positive kha chuan emo a itainat em kha chuan chikong na pa kharin hlel turani kha ani top mai tin thimu mal lo dewe mo han oma thian hula khatianga tainat em hianin zun hi test wat turani engpo ni se naw pai thei chin kumsom pali vel pon nian chu kumsom pali tanga heta thi hul ma zonga meichia tainat tuwaka thakate mo thani mo thi po hulu ma se a hul phei kha chuanin zun hi test nge tur nawan pai le pai lo hi lo khiat nge tur ni ten naw pai theilo kum ngan nuan han pa yang chi te tai na om fak chon chikong naw pai te lo ni du a tin chu ba ka chuanin nia engeni naw rei tak pai to loin han pai te tin sangkha teu te na an han pai te tai na mang chi te om kha chuanin zun hi test wata chikong naw pai ni le ni lo kha kan the tur ni kha apoi mo ko bai chikong naw pai wangen mitam takin nu na kan khiat kha apoi mo ni ti chuanin adon le chuanin infection kan tia infection chu naw nei lai mo naw ve lai mo naw pai ma emo naw nei zo emo na khik taksa lo lu khan infection theita septicemia te po kha theita chuwa chuan kha lo em chu infection chu tu te nge nei thin kan tia chuanin naw pai lai ya entinanin naw ve tak ma tuibo ma ke vak PROM kan tita he tuipu thi naw pai lai tuiput angti antibiotic kan cover nge ngai khatiang ni lo chu infection te lom tanga he ta chunga nan da khik te lo lu khanin nu ta na lo em kha kan khiat poi mo ta tin prolonged labor antita now very ang chi te tin obstructed labor antita now nei le thei lo khatianga very ho ang kha kan han exam ta doctor te pun kan exam ta nga nurse pun exam ta nga PV voi khat kan tian na tam tak hi nge kan film ku lo phei chuanin alu thei mo voi thum han ti phei chuan infection kham du lu tuk chuwa chuanin heng now ve te po hi check ngun lu tuk te po hi lo ma kan zen reng mai kha chuanin kha dik lo hek te po hi ke ni medical lampang mi health worker te staff nurse te doctor te po hian kan khiat angai khop maya atu le lawa chuanin PV examination me sia now an nei dona zen hi kan ti lo hi apoi mo khop mai ti te po kan khadu ni tina do le chuanin now pai laia thisen sang hi now pai lai thisen sang ho hi now an vei te ne mo tin an vei lo pone mo preeclampsia antita kha now pai lai thisen sang ho kha kan en kol that lo chuan eclampsia kai thut theita ta khan thi te po hi lo mem ni chuwa chuanin now pai lai thisen te kan ngai thisen sai kan ngai pei mo le turani ti chuanin ni tin hang ka soi to obstructed labor kan tia now alen mawanga kumkru te si very tak mai khatiang ho ten te kha an han vea atira kan si lawa thingtang aten an veita now nen tumta mar chu anaw lo lian si ani lo pana kumkuru te chi hrim lo ni phei kha chuanin kha mitam takin thi pha nan te an mang theita ni thingtang te chuan chuwang chuanin now nei tu re reng avoi khatnang chi te phei chu pelvic assessment kan tia ke ni gynecologist te chuanin an nei don tha ne tharia vel an nia te chuanin an kumpru kha thalo kha assessment kan ti tu ni ani nei thei turani now voi khatna ni to chuwang chuanin
nào với khăn na ní vagin anh ấy thấy đó nghe đó lâu khá assessment khá cần xem nghe tụi gynecologist doctora mi thiam tia khanin akum kuru thale thalo kha kan en tur ni chu ti lo thing tanga ina kan ne meng han tia ti kha tharo ni voi khat han nei to thade ni chu voi ni te chu ziam kan nga voi thum thleng po ma ra chu voi li na ching te pe chu aman thade ni ma se dik tak chuanin kha thior khom duwa chu vain ma point voi ni thatin kan ya voi thum na chu lom lawang ti mai mai kha ni lo ti te po kha kan thiat kha apoi mo ni tin now kan han nei ta antinan pani pathum kan nei ta pali namo ha nei le kha achang kha kum nga kum ruk la ti khalo ni tang se khang te po khan har du le ni ti te po kha kan thiat apoi mo tin now kha ale ling zong in mo a kham phei zong in mo alo thea khang khan an lo ve pal kha chu lo me ma khang khan in an ve ta an nei the si lo chul te kha puak ke thei ta chul te kha te lo chak lo sang vak vaka chak lo te khan in thi ne po kha thlen the ni ti kha kan thri poi mo ti chuan adu da chuan kha anemia kan ti thi sen te sam kan ti kha hemoglobin 12% aya gram percent aya niam ho kan ti kha apoi mo khom maya za sum nga hi khovela nau pai re hi za sum nga hi anemic kan ti hi an ni chuwa chuan heng ho te po hi kan nin en kol that kha ngai khop maya iron hi substance drink kan langa thatakin tiang khanin kan e turidi hemoglobin hi ni lo bera 12 hini se 40 te tal ni se du thu sam chu ni ti chuan do le chuan in hei nau pai la ya viral hepatitis mi liam kan tiang chi te hi alom em maya tin nau pai la ya na dang chi kan ti ho lungna kan tiang chi te mo lungna te asthma kan ti te khatiang chi ho te po kha thi thut kha om ve the ni tin hei epilepsy kan ti kai kan tiang te po kha om the ni ti sen sang nei lem lo pon kha te po ha om khop maya nau pai la ya na engemo ben vun lo nei ho wang chi HIV positive kan tiang chi te po kha niang chu khang te po kha kan phim kur le kha ngai ni ti chuan le tu na karon soi lo te po kha tam takoma khang kha tlang pui chu ni ti chuanin heng ho nge ni naw chung nu thi na kan han ti ang chi ho reng hi kan soi ang khanin za somria the chu ven the ani chuwa chuanin ke ni mizoram te phe chu kan tlem khop maya population ni thei to pin kan rai lai hin check apila kan helwa karte sub center tak kan nei de vek to chuwa chuan heng aten uluk takin in en kolila tin doctor te po kal thini la ani lo bera rai chu hianin voi thum tal te chu doctor te point in check up the ni se tin kan thelo ni pon kan helwa kara te kha tiang khan in check up nin tulan ti kha ron refer char sela tiang chuanin heng maternal death kan ti ngai ni rai che thi te po hi tam tak chu ngai ni kan chan the yang ti hi chiang khop maya mi hring kan tlema chuwa chuan film khur hle ila try ka khia ti chuan nia hey rai che kan han ti hi kha tu na karon soyang khanin kan thia tong khanin aslau kho maya nu an han borala nauten damsia khatiang khanin bon hu te han choban ngai chhotan ta buai tha kani tin an khongai thak boka tin chung te tan po phurit kha lo ni chuwan chuanin atu te po hianin he kan mo phurna ni ti hiai in kan rama te nu naw chunga thi lo tlem the turin kan zawai mo ani ti hi khritangela thain ka khia zani na hianin nia akaron soi sei de pon mai thea mai ro chu hei poi mo em maya hi ngun taka in lo ngai thak ka du ni ti chuan kha ni mai sela nakina engemo tool big le engemo khria du big te mani chuanin rem changa kan len zot zel don nia le ka channel lo thlir tu te zong chunga lom thu ko ron soinon le tin he ka channel he
min lo like saka min lo share min lo subscribe zel tur po in karon nge non le cheu ni e kalome